helai hnaya sele anti khani don hei a hnua lian hle mai zo enga tui khua kong hi aron zo a hei hi a chho lam ni in ka hria a then hi chu a chuk lam ni point ka hria a vei ton se ka ni om mange o alien fu don ani hei a hnu ma hi a thing lutuk lo a huan thleng hian a han kal nge nia a huan thleng hi chu han kala a let le na hnu te ni in a lang bok sia then hi hei helai hian liam ani hi a huan chin titi dewa thlang lama boka her thale emoni helai hnaya sele anti hnu kha ani tlat mai hei a hnu alien hle mai ka tui khu atlo tura ka ngaya atlo a hnu ma chu ka hmu lei si lo